thlasang hi a om ramhuai na tho ani zokem ziak tu ron fan ai pakhatna kabula aron mu he thil thang hi kan te deuh lai kumsom pakhat ranga som panga kan ni vel bora kan om pui thin umani kan ti maya barmalam mi tidim khochuak ania chumi na asei chu ani e sangkha jakwa somsari pako kum kha ania keipo kumsom pariat mi lek kalania kapi kanu nu hi kapuina thi san nu hian ama chawina oma akhua hi a har thei lutuka keima hi min ngai em thina an ina hlat lawa wangin keipo ni tiun deuh thaw school bana tele hun ol ka nei piang in ka han len pui thina ka han chho hi chuan a hlim ve thin ni te po hian ka hria chutia ama chawa khohara om tir reng chu ka khongai em awangin kanu le pa te bula kan ina ron cheng ve tura som turin ka nge na an ni pon om anga no ti ve a kan soma aron om ve ta a zana chuan kan ina lian vak lo nen ka bula amu ve mai thina muddon te hian kapu angai thin zia thu te a soimel mel thina ka khongai thin hle chutia kan ina aron om thlak atanga kumpo tling lewa chuan kapi chu natlok em po nei loin a boral tamaya zing khat chu amu kan kai tho zo lo top mai ani zan khuai in kan muduna zing ka har pon athi ti ka hrelo reng ni danga darli la dar nga vela tho je thin kha daria dona po aron tho tak lo wangin kai tho ka han tum chu alo khong vek to a ka tre tuara kanu te an non tlan nga la ti mai te chuan kapi ka ngai em chu athi ani ve tar ngop maya amak ka ti sin chuan kapu bul chia an muta an vui fel no chuan in leng te kan nei ve nak ranga in leng te po nei reng thei vani su kar ni khat no a chuan in leng te po an kiam ve ta a ke chuan kan in chung hi are rui mai ni hian ka hria zana te hian ka khua a har thei em a kapi nen kan in kom ngai bik em awang chuan hlauna engma ka nei po ka hrengai lo ron in lar po ni se ka hlau ka ring mi lawa ma se an nuwa thil chen dan ero ka be sei angot ani talo athi atanga thakhat vel aliam tia chuan zan khat chu ka muthi a chuak ma em maya choi kham hlim deuh tho a hian ka mu ngal chu ani maya ma se jing lam dar ni bor vel aniang sana kal nei ve ngai lawa ka rin dan ania kan in chung di ri deuh hruap hian min ti hara ken ben kang ar maya ko hoi kol hruwa kan liang le in chung in kara chuan pon lama tang hian kapi ngei mai chu adam lai a mel che mai pu hian aron dak ta heu maya ama a ka hlau lawang ka ti te kha chu alo ni lo na samai ka tim veka ka khong tlat boka kapi chu nui mi si lo mel hlo om po ni lo na tur mel lek hi apu hian ka sama zoka miron mel ko maya kapi thi atang hian hlo wang em po ni lo hian lalchin hi ka chitai war chi a ka chung te phei chuan in ka ti kanan hlau thina min hau fowa ma se ka chit lo chuan ka mu thei tlat lawa ka hlau lo ka tinangin nuam lo chu ka ti ania nge chutia ka pi ron dak po chu lalchin ka hun na chung zon ani awangin alang chiang em a ka khong tlat boxi a du lo chung chuan ka en ve reng maya thei patopin than tla phunga ka tan nuwa ka mu thei ta a rezai chuan ka khu ta tlata reivak lawa chuan kan dap chuat chu aron ri ta taka kapi aron lut ti chu ka hai mi lo kan liang le in chung in kar ong hi fit chan ve po atling lawang atia eng tin nge aron lu ti hi angai na ka hrelo hrim ka hlo em awang chuan ka rezai chuan ka in lukhup tlata laltin chu kapi chuan a khoi ni miang kim ta ruai le ngala chumi zo chuan ka rezai in lukhup na chu ka kelama tang chuan kapi chuan aron pot thariai re ya ka kong chen vela chuan a topa ka mengam lo hrim ma se kapi kabul hnaya ron ding chu arima tang pon kala hre thei vek chuta adam laya ati thin ang chin a khu khara kabula aron in thol ve tamai ani kha wurtlang mutpui ang vel hian a vot po ni lo a hik thlur maya chuta chuan mule mal po ka nei to lawa ka hriat le chuan ka pa hian min lo soi noka ka lo tre chuak chiam alo ni oma ka har hnu po chuan hemi zan kher hian mi khwal kan neya thingtlanga te chuan hetiang thu ang chi phei hi chu athang chakin ming chiat ol em boxi ti ka hreve kiau sia
tu ma chu ka hril du talawa mangchia nei angin kein soi topa anu thleng pon kanu ril ru anat ka hlowa wangin ka sei du talawa hemi kum hi lo lama kan buai em kumania aizo lama na ka zong don ka tia ka pa thin rim phal lo treu chungin karon chuk luita ani ati pani na an om puinu in an maunu thito amu tun tum chu atong tu te phalna lak po om si lawa minglem le veng dik lo ka mang mayang an lo du lo viau thei tlat ser che u ka chak si a akum le a hun po ka soi lo mayang hei hi chu thian te soi ani thung amaupa hi devita ti mayang in sang an chang to a devita hi sarkar na thokania hetian upuan nei hian an veng chaklok veng pakhata intereu te lu in anin dang ngala nu parek chuan an om ve a an hlim thin ker hle a anu pui du le thlak lel ngoi chuan an famha saber a hrin chuan no te cho thi pui tamaya devita chuan a tur thiam lo em maya anin zong hi ain thlak thok ani ber ti la dik berang zulama te tuan na satak awang le anna chuan ama chawa om boxi awang chuan a chung te chuan an ngai tu em maya patling ani ve to si a ron om thale mai ro ti po an duwa ma se ala du lo viau theya aman ati te ani lo chuan an tingam che bik si lo ma se ril rudik lo te aput thut an hlau deuh si nen om pui barmalam mi nula fel takhi an lak sak tangot maya david apo chuan engma a soizui ta bik lawa chuan an hial lo ni in an ngaya an thla te po amwang ve dewa soitong khan david hi sarkar na thokania chuna chuan om puinu hian ama in a lo ngak mai thina ni khat chuan om puinu chuan in chunga ti faya an chuat no lai chuan chuat le a chuan in chunglama engemoni om hi chuat la hu tle a chuan fi lo ruai na zo muwa an hoi chho mai chu mei che pakhat an maunu kha a hre man lowa an hnuwa mela soidanin an maunu ani an ring vek hi in chung si lenga chuan alo bet tui maya amit chu avar lai zong thisanin alu akhat vek ang mai hian asen ukhui maya alei chu sei tak hian a chua zuka chu po du tok lo chuan si lenga chuan awa kwal chiama ain siam chiat khum ta vak maya anom puinu chu hlau thabarin atlan chuaka damdoi ina admit ngai hialin adam lowa kar tam tak chung chu mule malpo anei lawanti a harda nuwa a soi ve thei chau ani ome pathumna no te in chak to kin konga ron kan he thil hi chu soitu anom nuala mi soi ka hriat thawania kalau soi dik lo emo kalau war emo ani pon an soi ka hriat danin ka ziak ve mai ti min lo hriat sak ula he thil phei hi chu a thlenna ala rei lowa thok khat laya mitero te invite truck driver le conductor an soi sa ti amani vel alar lai kha ania a mutu nia an soi po hi mirin tlak tak tv local program vela po kan mu ve zau thina do tani lo kan ring thor maya karon sertel don ani he thil thlenna mun hi aizola veng dun tak pakhat ania a thlenna lai po ka soi chuan a veng hming katar lang tluk ani dona angai nom lo pha hlau viau maila a poi lo ti to mayang khatia miteram huai alar lai em khan tuna a mutu pa po hi a thona in azir lo nge azir kan ti don jok zan rei tak a ho fo thina bike hi aneya atan chuan thil boi thak em ani hran lem lo zan kha chu na tambok den an thok rei le pekhle a ho chuan dar ni a rider to a ma set langwal huai thapa nga ania lau ti vel kha chu alang lo hrim ti chuan na tho na tang chuan tlai taka chuan an veng lampan chuan man mo lem lo tak hian atlan pheya an veng hi main road atang hian kwal lu thak angaya chutian kwal lu tran vel che tia chuan a thlang lam in le in kar tang chuan mitreu te hi aron lang hlol maya ani po chu ding chota a en ve renga lo no po nei lo atira tak phei chuan no pang tak emo ati zoka aril ru in enga tinge tu nang hun no pang helaya om le ati hiala ma se chutia ngai tu lai tak chuan chu no te chuan aron ni vaka chaklutuk tak mai atak saina phulo khopa chakhian kong chu aron kan ta fuwa maya a chak lam ko pang fit dia ta tang fit som vela sang a chuan atlan hian atlan lon chho ta zot maya
tui tong khana kual lut tran chau kha ania tanau te tlan chho na hi aron tlan pheina main road mai kha ania a bai postan man loin a tlan kual le a second nga po tling lawang atia atlan lon chho na zone tele biruk theinom angjong song po ayan veka ma se chu no te mi te chu mu zui tur om lo reng reng mi hring pa ngai kara mi te po lo ni ta se tlan chak lu tak po lo ni ta se eng ti kong zong ma in bo man na om lo hrim hrim ti in mak ati viau thu a se ni ome ram huai ram ri true story kapa te tlei rol lai thil thleng ziak tu big daddy ma te a kapa te hi south lim en kho chuak so an nia an tlei rol lai hian thil mak ang reng deuh mai a thlenga nichin mai khan min hrila karon soi ve ngal don ani south lim na anom lai chuan kapa te hi tlei rol te an la ni ve a chuti lai chuan kan chung te tho an hming chu tar lang lo mai la hi lim en thlan mual bul mai a chuan an oma an ni chung chu an dam thei reng reng lo mai a an thi mai a chuti lai chuan kapa pa kapu te unau jinga no pang ber pulala regimena atan lai ania silonga om thina chutia silonga om lai chuan mumang mak deuh mai nei ta a amumanga chuan ram huai hian ram richin hi alo ko hmuwa a ram ri chu mol hian alo rin zai zaya chu ram richin a rina chuan kan chung te dam thei lo deuh te hi in ban chu a rin chunga chuan a rin lu tel ve tlat maya pula langai thalo chuan kapa te chung chu le kha aron thon ta wanga ka chung te thlan mual a om chu lo in son chuak wat turin aron cha a ti chuan kan chung te po chu arangin anin son chuak ta nga la mak deuh main chu ta chin chu an na le tangai mi lo mai ani he kan chung te ka ti hi unau rual ve tak mai pakua lai an nia an pem chu ma hian an thi mang man trepa pahnih chi an thi bang man ani kapa soidan chuan an ina an ria pui te po hian ar te hi hlo nei ang mai hian an ai vak zel maya an vok te po hi zana hian hlo nei ang hian an ritlai var zak zel ati mak ve mai deuh ani lallen huai ziak tu du a ren thlei lallen khuwa man lai huna khan pasal thapa khata oma nupui nein fa ero an nei thei tlat lo fa an otin mi ten an fa an polai an mu chang te hian an o zian soi fo thin pasal thati taka sa kap thei hle a saka chuan nu parek chuan an eya an repa then om khoveng te han sem ve bok thin ma se nu pa chawa om tan eisen rual anilo fa chu han nei ngat se an duat sual lo vek chuan an fa ni chumi ten chak nge yang chu tianga fort em ta chu an lom na ti fam kim turin pasal thanu pui chu arai ve tatlat mai an lom dan tur chu ro pui bem takani nge yang a hrin hun chuan har sat na lian tham tok lomin a hringa naute duam takani boxi a an hlim nge mai a bok khup thei to ma ni a vuan lawanui thei ani hnu chuan anuin ina mutirin sum huna bu aden sak thina kongka hongsa in bu den paina en zok thei thawani maktak main tum khat chu note ain lai chuan engemaw phezok mutlatin in hria a mutna ngaya note chu alo mut thathlap boxi a ngai thatakina hnangaya chun zom le mai boka ama ero chuni danga po hetianga phevoi hi am fo tamaya mitvai ti donin hun ran thana ani miawa a vai chu ani seng hau lo nge yang le fin fi tulin a hreta a pasal po la hril chuang lovin fi atum ta a hetiang hena ti ta lom in chunga note amuta kalbo dei don anga chuakin kongka do sawa aruat bik bang ong te takte atang chuan abi thlata a eng thil makma alain lar mai lo a rei tang hnu dewa chuan an fapa note chu mutna aruak hiaya putar khabe phul chuak war vo to hian rap chunga an sarep chu ei tamaya an mar charo te po aban do maya makati ngei mai man mo takin ina aluta phezui muin note chu mutna ngaya alo mu fel man der tho ani a fapa chu mihring pa ngai ani a ring thei lawa a pasal hne na chuan soin leisen zol nei ron turin an thok chuak ta chung mai ani leisen zol nei hne na chau an thu hriat engkim an soya ani chuan in fapa emo in ti hi ram huai ania
he ram huai hi vir tak mai ani awangin in fapa ang ni turin alo piang chuak mai ani in khua a si pakhata a oma ta chuan kalpui ula arpa hlui sen le tiang keng ula thutir ula chapma se tlan sanang cheu hlataka tangin enthla ula ti chuan thudik chu in hremayang atia an hotonal nala an khua a si bula chuan an hruaya arpa hlui sen le tiang abula dain an thuta an ho sana a tapna samai renga enga ma ngai du lovin mun hlatak alan theina sia tang chuan hnim phena tangin an en thlarta a leisen zol nei soi ang chia khan an thleng hla to ang ti vela note tapa banga putar pakhat hian tiang holin arpa hlui sena khaya si lampanin akal thata tuang tuanga zol nei soi kha dik ngei ti an nem heta chi ani